CYLA kan hruaitute tichuan vawiina kan inhmuhkhawm a min hruaitute zavai in chibai ka buk chu a ni. Le hei hi Mizoram Finance and Account Service pek ka ni a, tun Combined Competitive Exam kan tih Mizoram Civil Services tih a ni a, khatah khan vanithlak takin sawm pakuana pumpuiah reng ka ni a, tichuan he hna hi result a chhuah hma an interview hma atang khanin kan lo awm ruk ve a nia keimahni chhung tur tak chuan kei hi nupui nei tawh ka ni a, chu chu a awmna hmuna posting te khang nen kan ngaihtuah khanin kan lo duh ruk ve tak a nia, Pathian ina min pe hi ka pawh ka lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa a, tichuan result a chhuak a, result a chhuah hnu atang khan CY leh hruaitute hianin min lo hmet ta char char a, LWA te, MHCP ten min ngaihsak em em a, kan hun program hman dan tur te min zawt a, keini hi kan nu Zairei vangin Kolkata kan kal nghal daih a, khang tiang te pawh kha min lo ngaihsak em em a, Laifa Lawngtlai District atanga hetiang kan tling min lo chawi mawi min lo ngaihsak ni te kha a nuam em em mai a, tichuan inthlahawmna tur tam tak kan neiin ka hria a, keini chhungkua te pawh hian kan program kha min ngaihsak a, hmuah te kha min chhuk thei te pawh an sawi ni. Mahse langin keimahni lamah kan remchan loh avang khanin kan rawn haw thei lo a, in duh anga ropui in dream ang kan tih hlawh te insak thei lo chu vang pawh khan thupha an chawi a ni. Tichuanin hei a lai community ang zawng hian an sawi tel a, kei pawh hi Shillong-a lehkha zir thin ka ni a, kan awm tir atangin theihtawpin Lai Student Association kan nei chungah chuan ka inhmang thin a. Secretary hna te ka lo chelh thin a, chuti chung chung chuan Mizo Student Union ah te pawh kan tel lawk lawk a, ex officio executive member ten yma ah te kan inhmang a tiang chuanin theih tawkin kan nih lai pawhin Lai community a Mizo huap ang chuan kan inhmang thin a ni. Tichuan vawiinah hianin chung zawng zawng ka ngaihtuah chuanin hetiang dinhmunah te hian ka ding ve ang tih ngaihna kha ka lo ngaihtuah ngai lo a, kan ding a. Ka inhman thin a community leh kan district leh a lai ang zawnga chawimawina min han pe let te hi mi kan lo chawimawi ve thin a thei ang tawk ten kan lo ti ve thin a tih kan lo pen a. A dawngtu kan ni te pawh hi mumang te anga a lawm a, keilun te pawh hi a chhe thei dawn thin a ni. Chutiang chu ka rilru dik tak a ni. Tichuan keini hna chungchangah hian han sawi ila, keini hi chu district a han awm rei tur chi vak kan ni lo a, an posting hi Aizawl leh Lunglei. Heti an ti deuh ber dawn a, Mizoram Department hrang hrangah Finance and Account Officer kan tih te, kan hna bul ṭanna tur chu Assistant Director Intrianga Account and Treasury tih te khi a ni dawn a. Chuvang chuan helai inbul hnaiah kan lo tar tar lawk thei lo nih pawn tangkaina te kan la nei ve thei ni chuan sorkar ah keini chu hei chhan eh Maritei te hna ang chi hi chu public dealing tak tak mipui hna rawngbawltu an ni a, keini te hi chu sorkar a financial control leh Khang tiang titu te an lo ni dawn a, kan hna hi a nature of work a inang tam deuh hlek a ni. Chung tiang te chu a ni a, chung tianga an han tling kawp thei te hi Mizoramah chuan an sawi tak nila hna pawimawh an ni ni. Hei hna hna thar pawh hi sorkar hian la dawn ta se MCS ni emaw MFAS ni emaw la leh dawn pawh se langin finance tel lo chuanin phatna lo chuan hna pawh i lak theih chuang lo a, kan budget zawng zawng pawh finance a ngai a. Chung tiang chu a pawimawh em em a kan hmachelh turin inhriat vek tho ka rin awm a ni. Mi in contract an lo thawk a, na an thawh that leh that loh zawng zawng te MCS in an han check ang a, completion zawng zawng rawn luh hunah a release tu tur kan ni te pawh inhriat sa vek a ni. Fak chutiang a lo en dik tu tur te pawh chu kan ni a, pawisa hmanna dik leh dik lo an tih te. Chung tiang chuan a pawimawh kha ang tiang a life pa a ni ve tur te kha kei chuan a en chhuang a en pui a pawimawh ka ti bawk a ni. Tichuan chu mai nei lovin Lai district atang hian ka hriat sual loh chuan min hrilh dan a dik a nih chuan ka sawi sual a hrilh ngai dang pawh ang e. Mizoram Finance and Account Service kan tih hian fast ah hian direct a tling loh chu niin an sawi a, chung tiang te pawh chu Keimah tan chuan in hmuh tha tak niin ka hria a lawm em em bawk a ni. Tichuan kan sawi duh chu ka sawi ve rih lo ang a, Lawngtlai District hi nia kan hniam kan ti thin a, zirna a dik a ni, kan lang hlei thei lo va. Tichuan kei chu coaching center a thawk ka ni a, Ace Academy Aizawl ah khian ka thawk a. Student hi 300 vel te kan nei thin a, chungah chuan Lawngtlai District em em thin mai a ni. Coaching center dangah pawh ka lo thawk thin a, Lai District atang hian kan tlem em em thin a, kan ngaihsak dan hi ih kan la ngaihsak tawk lo em chu aw tih chan a ni. Chhan bulpui ber hrang hrang a awm ang a, eng mi kan tui loh vang pawh a ni thei a, a dang leh chuanin District Council option dang alternative kan lo neih te pawh hi min ti tum duh lo tu te pawh hi niin kei chuan ka hmu ve a ni. Tiang chuan CYLA ten tuna min chawimawina pawn a nihna tak chu in concern a ni lo pawh in ti maithei mahse in ram veina vangin thalai te hetah kan din theihna turin inspiration a nih theihna tur atan in hmalakna niin ka hria a. A nihna takah chuanin a student organization zawk LSA te pawh an awm a ni. Vawinia hianin an concern tak tak a ni te pawh tih chuan ka hria a. Va dem lampang ni lovin mahse rengin mi inspire theihna tur atana Program min buatsaih na chhan chu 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 thalai te fuihtu a nih inrin avanga buatsaih niin ka hria chu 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 ka lo hmu em em a, keina ka lo dream ve thin chu hemi LADC area ah hianin Lawngtlaiah te hianin coaching center tha te hi nei thei kan ni ni. Chung te chu a environment a hi he exam competitive kan tin theihna tur atan chu environment chu nei thei la tih hi ka hisap nasa thin a ni. Coaching center ah ka thawk a. Chhuan lam hrang hrang avangin coaching Aizawl an rawn kal thei thin a, khang kha Lawngtlaiah hianin coaching center tha tak a neih theih nan pawh hianin kan rama pawl lian ber leh zahawm ber CY leh te hma min lak sak bula kei chuan kan thalai lo kal leh zel tur tan hian ka duh khawp mai a, chu chu ka thahnem ngei nan kan sawi ve a, District Council kal tlang te pawn a tih theih turah kan ngai a ni. Tichuan Delhi ah khian Lai Hostel kan nei a, chutah chuanin Pathian leh kan ram hruaitute zarin ka awm ve a, Delhi coaching ka kal thin a, ALS ah tah chuan room single room te min lo pe a, room nuam va ni lo mahse eng nge ka kal na coaching ka kal ve theihna chhan pawh hi Lai hostel kan neih vang a ni tlawm te hi ka awm ve thei a, chuvangin ka zir chhuak a vawi tih ka ding a ni. Nihna takah chuan Lai hostel te kawm lo se Delhi ka tam cho ngam lo a ni keini chhungkaw tan chu kan harsa an thlang ngai kha. Chuan chuan Lai hostel tunah a han tawp tih kan hriat te pawh hianin rilruah chuanin eng nge ka ui em em a kan tih theih kan thu neihna bak a ni bawk si a. Mahse Lai hostel kan han nei te Shillong a kan han nei te hi rah chhuah hi keimahni hmain ka ding a ni. Chungte pawh chu kan ram hruaitute pawh hian he hun kal tam te pawh hian hria se kei chuanin ka duh tak zet a. Zirna hi kan than harh lo chuan i khawvel ah hianin a fawng vuantu nih pawimawh a, a fawng vuantu kan nih loh chuanin a zuitu kan ni reng mai dawn a ni. Chuvang chuanin chumi kan nih theihna tur chuanin a Mizoram huap ang emaw India ram huap ang a nih theihna tur pawh chuan zirna tho tho hianin i an tat a ngai a. Chumi tur chuanin coaching center environment helai leh zirna an buatsaih ang chi te leh incentive promote na theihna tur atana coaching an sponsor ship ang chi te pawh kha kei chuan tha hi ka lo ti em em thin a. Lai fate hi kan thiam tak tak thiam tak tak an awm a ni. Tunah pawh kan khua atang hian ka tlinpui ngar ngar a, sanghnih leh 22 atang kan pek an la tling chho ve ngar ngar a, Pathian kawngin a zar personal ah te kan tla a. Chuan mi zah te tling thin mai a, kan tling kan awm thin a, kei pawh vawi thum lak chauh ka tling a, chutianga ka tlingpui chu buk tlang sa thuai hian in lalram chhuak a awm a, ani pawh hi engtik ni chuan engtik ni maw chuan a rawn tling ka ring a, e chungtiang dinhmun te chu a ni a, e ani pawh kha sponsorship dilin hetlai hi lo interview ve tawh a, mahse LADC sponsorship na khan an lo hnawl nge a lo tling lo tawh a, e mahse amahin I coaching te loan te an puk a kal a, tun chuan a ding ve ngat ngat a, a tawp thin. Final ah hian selection a la lang thei lo ka khawngaih em em mahse tlin hun chuan a nei turah kan beisei. Khang tiang ang incentive emaw eng emaw hi chu channel hi i keimahni NGO ang zawng leh a ram pum ang hianin i vei tlang ila tih a chak awm em em a ni. Service chungchangah pawh hianin MCS chu kan hria thingtlang ang te service dang hi keini phei chu thingtlangah Mari te te chuan an hre dawn tu niin eng eng ti ve dawn min ti mai mai ni. Kha an civil service a ka awm zia pawh kan la man tawk lo chu kan la aware lo zia chu keini te pawh kan puk an haw emphas kha niin an hre lo ni. Sawi fe kha ngai ni tam zawkah chuan chutiang dinhmunah te chuan kan ding a, Lawngtlai district kan lo la hniam zia hi literacy a kan en a, kan census te kan zir thin a lehkha kan zir a, Lawngtlai District a hniam lampang kha kan han zir a, chumi ni lo a service awmzia sorkar hnathawh phung pawh kan lo hre lo te rilru na a ni. Chung vang, chumi ni vang tak chuan mi fa ten ral piang ram hmuh in kaisan pawh a ni hle takah chuan competition hi a hau tak em em a, chung tiang an la hniam lutuk hi a vei awm em em a ni. Chuvang chuan chu environment lehkha zirna tan lakna thar an neih theihna tur chuanin an zavaiin a association ang zawng hianin leh a sorkar ten hma la thei ila, chuan chu Marin tei ang te, keini ang te hi nakinah chuan an la chhuak, ei niai sang te pawh an la chhuak ang. Chu chuan Lai Lai District mi kha DC te an lo la nia, ADC kan tih te, Treasury Officer te, DP Dipro kan tih ang chi zawng zawng te, SP te an la nih hunah chuanin kan ram hi kan thu leh lah NGO te pawh an pek hrih dawn lo a ni, kan thawk ho pek hrih dawn a ni. Thil tak tak incident a lo thleng tawh Lawngtlai District ah NGO te pawh ngaihpawimawh loh na te pawh kan tawk tawh thin, mualphur thlak lo. Chungah chuan chung tiang a thlen lo tur chuan Lawngtlai District mi an thut te pawh ka ngai ve dawn. Chutiang rilru awm thei tur chuan kan insem var anga hetiang put put a kan la kal a, a nih chuan ih kan ramah hianin ih mahni tan lak lak a tling an nih awm si lo chuan a environment in a zir si lo chuanin hma kan sawn thei dawn lo tih hria a ni. Mizoram sorkar Mizoram Youth Commission kal tlangin theihtawpin hma a la a. Chuvang chuan tuna tlingah pawh khanin Super IAS coaching kal te, 2022 batch ah pawh Super IAS coaching kal te khang te khan lo tling ta sup sup mai ni. Mizoram sorkar hmalak nan chuvangin a ropui an ni pawh an tling ta. Keini Lai district ah hi theih tawp a kan kan lak ve ngai ni ka hria. A tawp berah chuan thusawi kan ti tawp dawn dawn a. Central YLA leh Lai ram mipui chungah min tawngtai puina te, duhsakna min hlanna te leh He hun kan tana in buai tur zia, in thil print leh program in buai tur zia te, helai hmuna keimahni vang khawlawm in lo tawrh ve rih ngawt te, harsa taka buai taka chhungkua in awm lai in rawn kal hi ih phu lo kan inti a, chuvang chuan in zam vak chungah lawmthu a sawi a ni. Ka lawm e.